ama sa ini swa Krista mengin ti bai ka buk le veket cheu tun chum chu Reading kan khochen oma vaccine la turin kan kal dona chuta kan kal na vel chu ron ti lan ka tum dona top thlenga min lo clear sak turin ka somin ka nge na cheu kan channel hin lo la subscribe lo cha min lo subscribe sak ngi don nya kan dit kot kan omna train ticket lak na ni a train station ani a hita po hana lak thaya hi entrance ani a ti chuan ticket te kan lei fela kan opposite sulai in pia son motor park na kha oma ti chuanin ticket te kan leia kan don ta ni platform ma kal na tu hi platform 2 ani a platform 2 lampanin kan kala kan chho ta a dit kot akan hianin train hi kan bang na sele mai platform 2 akan kala train ron kal dan tu ran tar langa hei help point ni a chuan a pia hi restroom ka ti khan toilet ni lovin cholna in kha ni a chuan dit kot train station hi dit kot parkway ti kha ani boka amun hi athiang hlim a fel fai tin a khwa hi a chu tiang lu tukin a lian lo na in platform hi panga lai a om ve a hi oil phur train ani a train chak chi ron tlan don na video ron capture man ram kan tum don tiang hi London Paddington train kha ni a tlan chang mani aving ve darkar chan be chunga min try thleng tu kha kan omna changa London kha kilometer samriat pariat ani ka ti kha chumi min try thleng thei tur train kha ni a tin tuna kan chuan hi kan chuan na tur train ani a Reading kan kal na tur Reading kan pan na tur train ani a hi po hi train chak chi tho ani a minute som ting lo deuh hlek kan chuang don ani Going in by train again. What's your name? Can you tell your name? Duana, and this is my mommy. Atu. kan chuak chen ta a kan khokar ko nga hianin Reading ne na dit kot in kara hianin khwa kha chu om ve no la kan tlan pel nol buka amun hi a hring dup me a nuam ve hle me ni Train chuan kan ma mi tem. Oh, no. Reading chu kan thleng ta a kan kut te kan han chan chai sa hi Reading train station ani a Reading train station view ani For a little bit there. Can you do your name? Yeah. hi Reading train station chhung vek ani a kan chuk thla a pon lama kan chhuah dawn awangin pon kan chuak thleng ta helai hmun hi Reading train station kot kha ni a hian lun laia kan kalanga chun a lun laia mall pakhata khan vaccine kan la dawn kha ni a helai hmun hi kan khwa kan omna khwa tengin a hnai em a tin thil hmun pui ani deuh bawk awangin kan kal deuh renga ke ni chung kwa po mani chu pathian ro pui na na sa takin kan hmu a kan chwa ama khan kan in hla na pathian hne na
kan inter tur en fel turin kan kal khania kan chung kala kan motorin kan kala chu mi chuma chuan chutia kan motor kan kal chu kan motor kha ani ma khan servicing kan ti ni servicing kan ti fel fai te win ti khanin kan in wat sai ke ni po kan kala chuanin kan han tlan kha helai chu tuna karon ti lan lai hi wak the na ni a motor kal phal lo amai ro chu motor kal phal na china chon traffic a tam em em a kholai li anga phei chuanin kong laia motor han ti tin te kalo chuklok ti ang te kha phala ni lawa ma sela mak deuh min kan motor service sa kha kholaya khana top ta ringot meya kapasal khan han start le china nung thei lo vai ni vai thom ati po khana nung thei reng reng lo meya amak le mai ni ti chuanin kan han ngai chang dewa minute ni khat chung khanin vaili vai nga fel kha han tin ti nu nan tum china nung thei reng reng lawa amang ang dewa ron hoi pheya hnunga kan lo thu khani a chong trai phatang ut ka tia ti chuanin kan chong trai ta azap chongin ka chong trai a olalpa achan kan shelawa kan motor hi nung thei lo nima chela min khongai la khongai takin to na hian kan motor hi min lo ti non sakro i swa krista mengin ka ti la che ka tia chang ka chong trai zo kan han amen chu khur chung khanin ka pasal bula khanin han ti nong le chin te ka tia han ti nong le kha ama vai li vai nga ti non tum po ti non le thei lo kha e vai le khata khana ron nung ta phut mai ni ke mani po kan phut zo ka makhi kan ti em a chan motor chu kan khal a khal chun zom le ta kan kal tum na chuan min shwai thleng le ta a ama kan ti le mai i swa krista minga kan dil thil la ti thei zia min hmu tir turin motor service sa chiang fel engma har sat na om lo si kha ti khanin har sat na te khamin to tir ni te khan ka sha aro puina min hmu tir tur hian har sat na kan to a chu har sat na changa aro puina le thil ti thei zia kan hmu kha anga ya ni ti kha kan she chuak thar le kan lim em em a ti chuanin hei helai hi kan chawlok lai hi mol ani a vaccine kan lak na tur mun chu ne a lim le mai kan fano po ma sela lai chhunga lak tur khalo ni lawa kan lo hai dewa kan chuak lenga so lampang pon lamakal turati kha kan ni a ti chuan kan lak na tur dik tak pan chuan kan kalamol khat vek tho ni ama se main entrance a khan ni lovin helampang amar lampang lu na a lak tur khalo ni a chuan vaccine lak ma hian ti hian min check vela number 10 confirm a zo na chang chang ti min zo ta kan han la ta a kan zo ta a lunch a turin kan kal ta voin hi in rin ni ami pon tam hle mai lunch kan ei zawa kan in sun na tur furniture engeng emoni label kan ngai do na wangin kan en kwal le te a ti chuanin mani bok chuan zoi chun zom le taila chumini bok chuanin kan chong chaya helaya hi chan wa hi sur zung zung meya lalpa te kwal kan ngai na sidon si arwa han sur tir lo la remedy chuan amai ro chumi dang te ta na har set na kan siam don ani chuan angai lo kan tia chuan pathian ring chung chuanin weather a po ama in kat chung khan kan kala motor chong kal mai la ke kal na chin khawm do na wang khan kan ti khania mani masial thak deuh hleka ka sha da wang khan in thlashong takin i thu thu le kha kan han ti khania chuan kan kal ta a kan han kal chu ro kha sur lo ni po salu tuk lo anwam tok cha khan borak kha oma kan ho a tlai dar li le dar nga in kara hian in kan thlenga in kan thleng kan lut fel cha ti hian ro aron tla a pathian in kan chong chai na chang ani midang ti tan har sat na kan siam lo ani photang ti in lim takin pathian hena lom thu kan sei le a fel fai takin engkim kha kan bai kan ti fel ani chumini chuan zinga pathian hena in hlan hi acha em kan ti nge turani in ni kha lo tling tak le angeni i base ai chai in emo i base ang thlapa thleng tura i du ni chan pathian ne na khan han lan ve nge roi office na te i chwa vel na te chu ke ni po kan motor kan chuan na te weather thlengin kan na tho na tur te kan thil ti tur jong song ka pathian ko ta kan lana
pathian chuan job le chilin aro puina min hmuh tir te pawh lo duh tikhan kan nunah khan rawn tel ve kha du ni kawng engkimah khanin i motor ṭan dan chung changah te i motor start engine start chung changah te train i board dan te i ke ei kalna ah te i thil ei ah te engkimah khan rawn tela aro puina kha hmuh tir che kha du ni chu ni chu pathian nena len dun na nun chu ni zinga i thawh khan pathian hnena in hlan thinang che pathian hi ring tlat rawh engkim a peng che engkim a tih sakang che a hmangai em si che a tih kha he video reading kan kalna ka tih lan pah hian ka rawn sawi tel duh ani chuan reading station ah kan kala chuan kan train ah khan kan lut let ta hei train hi kan en tir lawk ang cheu ngai la hi reading thil chhiar na tur light on theihna ni a zana kan lo chuang pal ani chuan chuanin train chung hi felfai hle a hi bungraw dah na ni a chuan thutna kha ti khan a awm vek a thutna hnungah a saw table ang kha thil han ei duh pawn a han pawh thlak mai theih kha a awm bawk a a thianghlim a felfai a tin emergency button te pawh kha a awm a electric phone charge mai na tur te pawh kha a awm ve leh bawk a train a kal hi motor car a han tlan ai chuan nuam kan ti deih zawk ani kan chungkua chuan tichuan kan khua kan veng dit kot kan thleng leh ta ni In kan thleng don ta. See here? Hi, I do wanna. Kan veng kan thleng ta car parking ah kan kal don na. mas kan han wa deuh thlap renga kan han phel dawn tawh ange tikhan ti hian kan haw leh ta hi kan khua kan awmna khua dit kot ani a hmun hi a nuaman polai ta pathian ringmi pathian hre deuh deuh thian te pathian in min pe kan lawm hle a Hi, Daddy is wiping car. I sitting in car. Wiping. lawm awme tichuanin kan video te tawp thlenga min lo thlir sak awangin kan lawm hle mai a min lo la subscribe sak lo ani chuan min lo subscribe sak ngei dawn nia kan lawm hle ang mang tha vek ule